Vawiin uaim day a nia kan veng ITI pawn hei uaim changin tunah chin mai khan volleyball an khel zo a tunah indoor lampangah an insuan phei dawn a hei an tam tha khawp mai an kal an zi nuai nuai mai nakinah indoor lampang chu kan thlir ang helai ball vel hi kan la phawt ang a. Uaimi day Pathian zara dam tak a thleng thei te hi Pathian hian a lawm thu i sawi mawlh mawlh ang u ITI veng kawn lai tak a ni e. Umm tunah indoor lampang panin uaimi chhang ho kal mek a. Hei an thahnem khawp mai a zat ve vel chu hall lampangah an thleng dawn a ni. Tunah bazar lampang a eng nge an la tih kan en ang a. Uain uaimi day pawh hei ruah a tla leh tawh a uaimi day hian ruah hi sur duh riau mai a a mak khawp mai hei hi I T I bazar a nia nghal a hei chawhmeh hrang hrang lei tur a awm a kim lo awm lo a tih theih deuh tho a ni inrinni phei hi chuan veng dang atang an rawn thu thin a chawhmeh a thahnem thei em em a ni tunah hian eng nge an tih ber ka hre lo va en chhin phawt ila eh futsal aw penalty an pet a ni hmeichhia. Goal chiang khawp mai kha chuan. Kha chu a video ka lo la goal chiang khawp mai. Ruah a su hrih a nei sawtah then sipul inzar a hei official ho awmna a nia aw tunah saw te saw Chawngbawla section Taite section uaimi naupang section in sawhchiar an ei mek a ni. Aw puitling lampangin kan nei ve tep a ni a sawhchhiar lampang dah hrih lawk ang.